Thil a ti thei a ni. Tumah a tluk rual lo khawpin a neiin a tlin bawk a, thil tha a ti tam. Bible hi en ila Bible bu chhunga Lal Isua lo vekah chuan Jopa tluka thil tha ti tam hi an awm angem tih tur khawp hian Jopa hian thil tha a ti tam a ni. Amaherawh chu a thil tih that tam zat chiah a chapo pui tlat. Chapona tlang atangin mi a chhuk en a, a tih zat ti ve thei lo, a tih ang ti ve thei miah lo tu hi hmuhsitna in a khat ta tlat a ni. Mahse Jopa hian tutin a fate hming kimin inthawina a hlan a, tawngtai a pelh duh miah lo. Tawngtai a pelh miah. Bible hi chhiar chhiar mah rawh. Mimal ro ro ah zawp aia tawngtai tam hi i hmu bik lo mai thei. A tawngtai tam viau na ah zawp a tawngtai leh thil hlanin Pathian tilawm tha miah lo. Malsawm vawi khat na ram. Jopa bung 29 kan en ngat phei chuan ni sarih. Ka tih that zia hi kawrfual leh lal lukhum ang a ni a ti hial a. Miten hmuhten ni hlawh min ti. Benga hriaten ti tha pawh min ti. Pa nei lo te tan pa ka ni, mitdel tan mit ka ni. Ke bai tan ke ka ni, an ti thla a. Chapo takin a thil tih that a sawi ta piap piap mai a ni. Chute chung chuan a fate zawng zawng an thih vek ni khan zualko pakhat a va tlan a, I fate upa ber inah Uaiin an inho lai khan chhim leh hmara thlipui lo thawkin an awmna in a nuai tlu a, i fanu te pathum leh i fapa pasarih te kha an thi vek a ni tih thu hi a lo thleng a. Zawpa chu a tap reng reng lo. Lalpan min pe a, Lalpan a la leh ta a nih hi a ti hmiah a, Pathian hnenah lawmthu a sawi thei daih. Vawinia thutak fa ringtu inti tam takin a kan mittui tlakna leh lawmthu kan sawi theih miah lohna hmunah hian Jopa hian lawmthu a sawi thei tlat. Amaherawhchu chu a nun hi en en ila piangthar nun a lo la ni miah lo. Piangthar nun tak tak a lo la thleng miah. A ran rual zawng zawng an suam a, an lak zawh sak leh vek a. Zualko pakhat a rawn tlan leh a, a rawn report leh a. Lalpa hnena ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vangin mi Lalpan a pe a la leh ta. Lawmthu a sawi leh daih. Thil te nau mai mai a ni lo, Jopa lawmthu sawi theihna hmun leh chhan hi ngaihtuah chiang mah ula, an na lutuk, a nat hian a na vawng vawng. A hnena ta Setana Pathianin a han hnawt kianga dam vuah awm tak pan bawm kha in a awm a. A kut tin pawhin a pan thak a inhiat ngam lo va, a inhiah nan lam pei an la a chu chuan a inhiat a, vut leh vai vutah patling a thu pawl hrut mai a ni. A nupuiin, Nang hi i Pathian sawichhia la thi la, i tan a tha zawk a ti a, Nang hmeichhe ai tawng lo tawng suh. Lalpa hnena ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vangin mi ti leh daih. Tunlai ringtu tam takina tawngkama kan hman phak miah lo hi Zopa chuan tlangnel takin ngampa takin a hmang chho miah miah mai a ni. Tichuan Pathianin Zopa chu aw Pathian nena an chau tawh hma kan sawi lawk ang e tawi tein. Elihua, Bildada, Elifaza. He mite pathum hian Jopa khan Pathian thu hrilh pian thar an tum ta a, an chhut rawn ta zat zat mai a ni. Mahse anmahni tlukin Pathian thu a lo hria a, a lo sawi thiam em em a, hnial khan a hre lutuk a. Heng lai vel bawr te hi ka duh em. Nun tak tak pawh si lova benghriatna tlang atanga Pathian thu kan hria a, Bible chhiar tam avanga Bible hriat tam ngawt te hi kan nun min kaihruaitu a lo ni miah lova. Chhiar tam hi ka sawisel reng reng lova, baihat tam pawh hi ka sawisel miah lo. Hre tam viau si, baihat teuh si, kan thu hriatin zawpa ang khan kan nun a kaihruai chuan si loh chuan kan hriat kha hriat loh nen a in ang reng. Kan baihat tam kha baihat lo nen a in ang reng. Zawpa kha ching chik rawh le unau. Khati khawpin mi pathum ina an hnial theih loh, an sual tluk theih loh khawpin ṭan hmun a insiam a, Pathian thu a lo hria a, a bei let dan chang khan pawh a thiam. Khati khawpa Pathian thu sawi thiam leh Pathian thu hre dik intia kha a thu hriatin a nun a control miah lo. Vawinia hlauhawm ber chu kan thu hriat hian, kan khawngaihna chan hian kan nun min control pha lo ang tih hi a hlauhawm ber. Mahni nun pawh min hruai thei lo thu hi kan hria ang a, Zopa te Elihua te ho, Elifaza te ho ang hian mi hnial nan mai mai kan thu hriat hi Kan hmang tlei tluan ang tia hlauhawm viau reng a ni. Pathian ropui rawh se. A pawimawh a ni. A hun takah kan thu hriat hian kan kha ti chi rawh se. A hun takah kan thu hriat hian kan ka hi hawng rawh se. Chu chu Pathian thu a ni. Lalpan ringtute min control dan a ni. Duh duhna hmuna kan pawt zung zung te, mi hnial chak a kan khah et et te hi e, kan thu hriat hi thlarau atang hriat a ni lo va, beng a hriatna mai a nih vang a ni. Hre zawk nih duh avanga lam kan inhnial kan inhnial le. Inhnialna ah hian tu thlarau bo mah hi a chhan chhuah theih miah lo a ni. Kan in um hla telh telh zawk. Chuvangin bawng ti deuh chi nena kan thlem kan thlem a, min zui min zui a tawp a, kan hlim chauh ang hian. Min dotute pawh hi zawi zawi a chi nena thlem thlem a, thian a siam siam a, a tawp a, an nghawng a riak chauh mai ta. Ha ha rawngbawlna hlawk tak a ni. Ka ni heh chu thutak i pah la, kha ngaihna i pah la. Kan inti zung zung a. Kan intipawh lutuk na hi e mi tan hmel malian kan lo ni ta mai mai. Ka va han sawi tha mai. Zopa khan heti hian a sawi, Elihua te pathum hnena. Ka hnena in sawi zawng zawng hi ka hre vek. In lakah ka neu bik lo ve. In hriat a chu ka hria. Ka ran rual pawh zawt ula an hre vek. Chungleng sava pawh zawt rawh u an hre vek. Ka thu hriat dik zia hi Pathian hnenah sawi dun ka chak a ni. Ukil atan Pathian a ruai ngam a ni. Tan chiang lai Pathian in khawi nge? Zawpa hi kei ve thung aw. Thawnga lei vir atangin a rawn chal tauh ta. A hmai ma ngei a, thu a rawn zawt ta siah siah mai. Zawpa, thu ka zawt ang cheng a min chhang rawh le. Mipa takin i puan veng la inralring rawh, an ti sauh sauh a. Leilung hahchhan ka phum lai khan khawiah ngei awm? Zawpa chu ang hau tawh mai. A chung tehna zawl zawng zawng ka zam a. A tuam puanah tuipui ka siam lai te khan khawiah ngei awm i hriat chuan sawi rawh mi fel an ti chu le. Zopa hriatna khan lo hre pha ta aw zawng la, a lo tel pha ta reng reng lova Pathian thil tih ah. Hallelujah! A lo ril em a lo. Zawp a hriat mai mai chi a ni lei nen. Pathianin leilung a din tan, a tehna a zam khah vek, a tuam puanah thim chhah mup a lak chhuah a, a siam lai zawng zawng a phone vel heti chinah tawp rawh se ka tih lai khan khawiah nge i awm an ti chu mahni awmna pawh hre zo lo kha alawm lo inluling ve chiam ne. Mihring finna hian a ngaihtuah chhuak zo lo a che. Ka chhandamtu i thuruk hi a va dik em. Lalpa fakin awm rawh se. Chawhhrei vung te khi ka phuar khawm a, Zopa engkim i ti thei nih chuan phelh rawh le. Phelh thei miah. Chhum dumah te khian tu nge finna dah? Arsi thlawk lai insu miah lova an inchhul pel zat zat mai te khi arsi thlawk lai khian tu nge finna dah? Hre meuh maw? Zopa chuan hria pawh ti lo, hre lo pawh ti lo. Petera Isuan a chal tauh kha chuan ka ngaina che la ti ngam zawk. Petera kha chuan Zopa chuan engmah sawi tur hre lo. Anih chuan thil ti rawh le Zopa ti leh ta Pathian. Tuifen ria te Levia than hi nghakawiin awk rawh ti. Awk leh thei der mai. Ram selepa hi a hnar thil la. I hruih zawlah buh hnuh khawm tir la i ran inah thlung rawh. Ti leh thei miah lo. Lalpan an sawp tak tak mai chu le. Zopa bung 34 changa ah khan Zopa a inhre chhuak tan ta. Amah tan. Ka felna hi Pathianin min hnawl sak a, ka thiam reng chung hi dawtheiah min chhiar mai pawh a, bawhchhiatna pakhat mah ka nei lo chung hian i hliam chu tihdam rual a ni lo a ti si a. Lalpa fakin awm rawh se. Lang thei lamah Job-a khan pan a nei lo, dam lohna a nei lo, a Eden natna lakah tihdamin a la awm tlat lo. A piang thar lo kan tih hi a dik alawm. Pathian ngeiin bawhchhiatna pakhat mah ka nei lo chungin i hliam chu tihdam rual a ni lo tih. A banah fava a zaina hliam a awm hleinem. A nakah chema vihna hliam a awm hleinem. Eden hliam kha la tuar tlat a, chuvang lama lo thinchhiat viau. Hum. Kha kha a ni. Hliam tuar zaidam tak hi an awm mang lo rih. Tikhan i amah leh amah kha a testimony hmasa a ni kha kha. Tikhan Zopa chu a felna zawng zawng a thil tih that zawng zawng Pathianin a pawm ta si lo. Hemi ka sawi lan duhna chhan chu e unaute u. Malsawm vawi khatna ramah chuan thil ti tha tam apiang ten Pathian tih ka ti lawm dawn emaw kan ti a. Hma hruai theitu apiang te hian Pathian ka ti lawm zo dawn emaw kan lo ti thin a, a lo ni reng reng lo. Kan lo ti lawm zo miah lo. Zopa thil tha tih zawng zawng kha Lalpan a lo pawm lo. A thil tih a pawm lo chu thukhat ni rawh se. A felna, a thatna, a dikna Pathianin a lo pawm miah lo a ni. Pathian ropui rawh se. Amen. Pathian hian a lo pawm tlem khawp mai. Ama thil tih leh ama thatna chiah hi ni lo pawm let ni. Pathian fakin awm leh rawh se. Amen. Chumi var pawhtu apiang te hian Pathian thu hi a na thei ang bera kan sawi pawh hian chhungrilah damna kan chang tlat. Amen. Kan thusawi kan hriat fiah em avanga zirtirna dang dang peng hrang Bible nena inmil lo Pathianin min han hlih thlak tir phiar phiar hian thiante sermon an sawisel min ti thin a. Thil dik lo hi chu kan do ngam tur a ni zawk lo a ni. Zirtirna dik lo hi kan do ngam si loh chuan sual kan vulh lian anga Nakinah lo thang lian a lo thang lian anga ram a rawn luah zau tial tial anga Chu sual chu min tibuai tual atang leh tho tho. A tet lai hian vuak mih vat hi a tha ber. Sual reng reng. Sual vulh len hi kan uar lutuk elo. Ha malsawm vawi khat na ram. Lalpan Zopa chu a ching hri zel a, a sawisa ta zel a, malsawm vawi hnih na ram a han hruai kai a, Zopa nun a rawn inthlak thleng chinah meuh chuan bung 42 kan chhiar ah khan Zopa'n zawh nawn ngai tawh miah lovin beng a hriatna mai zawngin ka hre tawh che. Thlarau a hriatna tak tak a lo nei lo Zopa khan. Nimahsela malsawm vawikhatna ramah tisa taka thahnem ngaiin mihring min hmuh a tling em emin zah kai em em chung khan malsawm vawikhatna ramah tumah a tluk lovin Pathian hming a lo lam a, inthawina pawh vawi eng emaw zat a lo hlan tawh a ni. Mahse thil tangkai a lo ni lo ve, thil thlawn mai a lo ni. I hre thar zel teh. Bung 42 ah chuan beng a hriatna mai zawng ka hre tawh che, tunah ka hmu ta che. Hnam dang Bible ah chuan ka mitin ka hmu ta che tih a ni. Chu chu hemi mit hi a sawi na ni miah lo va, a thlarau mit tih varin a awm ta tihna a ni zawk. A hmuh tur dik tak a thlarauin Lalpa hmu ta. Pathian ropui rawh se. Amen. Beng a hriatna mai zawngin ka hre tawh che a, chuvangin kawmthlang nu ka ten a ti miah lo. Ka rawngbawlpui ka ngai nep a ti lo reng reng. Keimah leh keimah ka inten. Engvang nge Zopan keimah leh keimah ka inten a ti? A tawng theih vang a ni lo. A at vang a ni lo, a kim lo deuh pawh a ni lo. A la ngai pat Zopa chu. Mahse chanchin thaina thlen chilh tlat vang a ni. Hallelujah! Amen. Pathian thu kan ngaithla a, kan tuipui theuh. Lalpa ban pharin kan fak theuh. Kan hlasak number a in ang theuh, kan hla duh a in ang theuh, kan biakinn kawng zawh a in ang theuh theuh chung hian chanchin tha ina a thlen chilh leh chilh loh ringtu zingah kan awm a ni. Chu chuan mi chi hniah min siam a min then hrang ta. Pathian ropui rawh se. Ka van i sawi fiah e aw. Fiah ve teh mai u, unau te u. Mi in tu tu te maw tawng theih danghlang leh thluak phakar avanga GM dingah te hian min ngai thin a ni lo. Mi chi hnih min awm tirtu hi Lalpa ni zawk. Lalpa ni. Chanchin tha ina a thlen chilh loh ringtu reng reng chuan mahni thil tihah lawmna an zawng a, an tih tel ve lohna hmunah an lungawi thei lo. Chuvangin alawm, Pathiana min thawhsakna leh min thlansakna rama kan lungawi theih miah lo a, Pathian hna pawh ka thawh ve loh chuan kan tih tlat. Kha kha Petera hnenah Lal Isuan i naupang lai chuan a tih reng kha a ni a, naupang chuan mahni thil tih ai ban hlimpui ngai hle nen. Puitling apiangin Pathian thil tihah lawmna kan chang a, thlamuanna thuruk kan chhar chhuak a, kan awm mai mai thei tawh lo zawk a nih hi. Lalpa fakin awm leh rawh se. Vut leh vaivut a thu in ka sim ta e. Chanchin tha in a min thlen chilh hma chuan mite tenna leh mite ngaihnepna in kan khat a. Chanchin tha in a ringtu min thlen chilh ni atang chiah hian mahni in ngaihnepna in kan khat a. Mi mizia kan ten hman tawh lo va, mahni mizia tenna in kan khat. Chutah zel chuan khawngaihna a than lenna kawng a lo awm a ni. Lalpa ropui rawh se. Khawngaihna ah chutah chiah chu mian thang lian leh ni. Rawmziak kan en chuanin sual a punna apiangah khawngaihna a pung thin ti tlat a la. Khawngaihna than lenna kawng chu mahni inhriatfiahna ah zel hian a lo ni. Pathian fakin awm leh rawh se. Amen. Pawimawh hi ka ti heng tho hi maw. Vut leh vaivut a thu in ka sim ta e. Enge a sim? A felna te, a dikna te a nih rual rualin a thil tih that kha a sim pha ta tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. A thil tih that avanga a lo hlimna, a neihna tlin avanga mi rethei te, hmeithai te hlim taka a lo awm tirna zawng zawng kha thil lo thlawn mai a ni tih a hmuh fiah tak chinah chuan khang zawng zawng kha Zawpa sim zingah tel pha vek a ni. Pathian fakin awm leh rawh se. Chutia Zawpana ama chanchin zep miah lova a nihna Pathian hmaah a han puang chhuak ta phiar phiar mai kha a thil tha tih aiin Zawpa a chhiat zawh vek hnua ama chanchinna inpuanna ah Lalpa lawm ta. Pathian fakin awm rawh se. Elifaza Temani mi hnenah Pathianin nang leh i thiante pahnih in chungah hian ka thinurna a nasa a ni. Ka chhiahhlawh zawp ang hian ka thu dik takin in sawi ve la. Hallelujah! Amen. An inhnial lai khan Pathian thu chu sawi dik an inti theuh. Elihu-a te pathum pawhin, Job-a pawhin. Mahse Job-a chu Pathianin malsawm vawi hnihna ramah a han hlang kai chiah mai chu ama chanchin lo chu sawi tur hre tawh lo va. A chanchin chhiatna zawng zawng a nihna famkim huai taka Job-a'n an puang chhuak chiah kha Pathianin ka chhiah loh Job-a'n ka thu dik takin a sawi. Lalpa fakin awm rawh se. A lo ni reng kha. Mahni kan inthup a, Bible chang bai hat zawnga kan tlan hi Pathian thu sawi kan lo ni lo. Keimahni chanchinah zel hian Pathian thu hi nungin a lo inpuang a ni zawk e. Hallelujah! Hei hi a ni tih chu ka lawm lutuk a maw? In pathumin Sebawngpa leh Berampa pakhat theuh keng ula, ka chhiahhlawh Zawpa hnenah inthawina va hlan rawh u. Ka chhiahhlawh Zawpan a lo tawngtai sak ang che u anga, ka lo ngaithla anga, in at ang zia zel chuan in chungah engmah ka ti lo ang. Lalpa ropui rawh se. Amen. Tichuan inthawina chuan kenga Zawpa hmaah chuan maichama an va hlan a. Zawpa tawngtaina chiah Lalpan a lo ngaithla ta. Hallelujah! Malsawm vawikhatna ramah tuktin, oi ha kan uar leh deuh ang e, tuktinin a fate hming kimin inthawina a hlan a, Lalpan a ngaithla tih hi Bible in hmu em? Ni tawh lo. Ama nun chanchin tha in a ei ral a, a lepse vek hnuah Elihua te pathum tana a tawngtai sakna erawh chu Lalpan a ngaithla ta. Lalpa ropui rawh se. Mite tana malsawmna ni tur hian a tawng a pui a Lalpan malsawm che rawh se intih tur a ni lo. Bible in nang malsawmna ni ang che a tih hi e. Elihua te pathum Jopa bei tak tak tu te kha amah beitu te pathum tana Jopa hi malsawmna ni turin Jopa hi Lalpan a sawisa hmasa. A chhum diam hnuah mite tan malsawmna ni turin a hmaah mi pathum inthawina ram nen Lalpan a tir lut a ni zawk e. Hallelujah! Tah chuan Jopa chungah Pathian a lawm ta lutuk a, a fate sawm an thi vek, a ranrual zawng zawng an thi vek, mahse fanu pathum, fapa pasarih Lalpan a pe leh a, a ranrual a thi zat chiah Lalpan a pe leh vek. A ai tam pawh a pe lo, a aia tlem pawh a pe lo. A tun hma nun kha chu ni sela, malsawm vawi khat ram kha chu ni se, Zopa khan chawhmei a dil leh ngawng ngawng ang chu. Engah nge dil belh tawh loh? Malsawm vawi hnih ramah chuan ka chan tawkah lungawiin tih ram hi a lo ni tlat a ni. Lalpana min pek ram apiangah dil belh lehlam ai chuan malsawmna min pek a mal a chhiar tawk a lo ni ta e. Chutah chuan ringtute nun hahdamna a lo awm a ni. A thu malsawmtu Lalpa fakin a rawh se. Amen.